Kristian te zingah hian nupa inthenna hi a vang viau thin a ni. Mahse tunah hi chuan Kristian chhungkua te pawh an bang tawh bik chuang lo a ni. Chhungkaw buai lo tura kan lo ngaih te bawk an bang bik chuang lo a ni. A chhan pawh Setanan fing ver vek taka Kristian chhungkua te a beihna vang a nih ka ring a ni. A chhan bulpui ber pawh Kristian chhungkaw hi kan khawtlang bulpui ber niin a chhiat vaih chuan a chhiat ve nghal vang a ni. Kan khawtlang hi ngaihmawhawm tak a ni tawh a ni. Efesi bungah hian inlaichinna inrintawnna leh hmangaihna leh inpawhna a sawi chiang em em a, keimahni zawk hian hrethiam lovin kan lo ngai dik lo thin a ni. Heta pasalte lu ber a sawina hian mi tam tak chuan pa thu ber tur ang te a ngaiin mahse chu aia ril leh thuk zawk chu a ni. Kan Bible chuan pasalte chu nupuite lu ang che in Krista hi kohhran lu a ni. Chumi awmzia chu thuneihna, hmangaihna, humhimna, inpekna, duhsakna te a ni. Nupuiten an pasalte hnena an intuk luhna chu Isua rinna ah tur a ni. Chutiang chiah chuan an pasalte hmangaihna pawh chu an dawngsawng tur a ni. Paula khan Efesi khua mite hnena a sawi a ni. Khawvel mite hnena a hrilh chuang miah lo. Ani hi chuan Kristian chhungkua a ni a sawi a ni. Bible pawh hian min lo hrilh tawh a ni. Pathian nena in inneih loh chuan nupui pasal dik lo pawh nei mah la. Ringtu ni loh pawh i nei a nih chuan thil i ti dik lo a ni. Ring lotute nen hian kan inzawm tur a ni lo a ni. Chutiang a nih chuan kan inneihna hian buaina a tawk ngei ang. Billy tlem chuan i hawi zim lo maw min ti pawh ni maithei a, ni pawh ni mahna. Mahse chu tak chu a ni, tu pawn inneih ni tura kan lo suang tuah thin ngei chu hmangaihna, hlimna leh muana telna ngei chu. Isua zahngaihna leh thil tih theihna tel lo hi chuan tiang chhungkua chu kan din theih hi ka ring lo a ni. Efesia chuan tirhkoh Paula khan ti hian a sawi a. Isua Krista vanga nunna thar kan neih thu a sawi lang a. Isua lam kan hawi phawt a nih chuan khawtlang hi siam that a ni thei dawn a ni. Chhungkua leh khawtlangah leh biak intiama kan hmasawn theihna tur chu a ni. Chuan inleichina rawn sawi lang leh ta. Chutah chuan inneihna rawn sawiin a bik takin chhungkua bik zingah he bung leh changah hin chang pawimawh tak tak a rawn sawi lang a ni. A bik takin inneihna chungchang bikah Isua kan tana thi hnena i inpumpek a, nang lei kawppuiin Isua inhriat chuan in inhmangaih chiah khan thukna, takna, hlimna leh suangtuah bakah nuam tihna khan Isua tel lo chuan innei thei dawn chuang lo a ni. Chu chu in lo ngaihtuah ve tawh ngai em le? Pasal leh nupui inlaichinna thuk zawkah pawh hian A awm tel vek a ni. Midang nei ve loh hlimna leh lawmna thuk zawk kan neih theihna tur hian amah hi kan mamawh a ni. Isua zuitu nih leh kan thinlunga Isua kan dah tlat hi chuan engkim hi nuam thin a ni. Nie, hmangaihna tlawm a ni. Isua pawh kha tlawm a ni. Ani chuan tlawmna nun awm zir hre turin min zirtir a ni. Inpumpek tel hmangaihna a ni bawk a ni. Isua khan kan sual aiah Kraws-ah a thi a, kan tan hian Kraws-ah a nun a hlan a ni. Kan sualte ngaihdam a nih theih nan kan tan a thisen a chhuak a ni. Pathian nena kan inzawm leh theihna turin chutiang chiah chuan keini pawhin kan nupuite kan pasalte tan kan inpumpek tur a ni. Kan inpumpek tur a ni. Inneihna maichama tiam tlat e i tih khan kha inneihna kha nem nge a nih tawh chuan taksa pumkhat in ni tawh a ni. Mipain a nupui Isuan kohhran te a hmangaih anga a hmangaih a nih chuan nupuiten an pasalte laka intukluh hi thil harsa a ni ngai lo a ni. Emaw pasalten nupuite hnena intukluh pawh A chhan pawh tu emaw zawk zawk hnenah kan intulut tur a ni. Tun ang khawvelah chuan chutiang hmangaihna chu ni kan mamawh ber chu ni. Nupuite u in pasalte hnenah chuan in pumpek rawh u. Pathian hnenah in tih ang bawk khan i pasal hnenah i inpumpek chuan emaw pasalten an nupuite hnenah a inpumpek a nih chuan Pathian hnen vek tho a ni. Pathian hi an zingah khan a tel ve a ni. A dang leh chuan pasal leh nupui kha Pathian hnenah an inpumpek tihna a ni. Pasalte leh nupuite leh fate inpumpekna hi a awlsam thin a ni. Hmangaihna in a phuar vel chuan Isua hi in thinlungah a awm phawt chuan thlarau lam hmangaihna a pe thei cheu ni. Thlarau thianghlim khan nangmah leh nangmah kaltlang khan hmangaihna a rawn siam thei a ni. Thenkhat chuan in inngaihzawn laia hmangaihna kha nupui pasal in inneih hnu khan chhawmnun a harsa in ti ni mai thei. Kha phurna leh tho thana kha a bo tawh a, a tih nun theih tawh loh in tih pawh ni mai thei, a theih teh reng mai. Isua kha in thinlunga lal ber leh in nun kaihruaitu atana in duh a nih phawt chuan nangmah kaltlangin a hmangaih thei che ni. I la hriat ngai miah lovin. Pasalte chu nupuite chu an taksa peng angin an hmangaih tur a ni. Kristian i nih chuan i nun i hlanna tur kha misual a ni lova, hmangaihna khat a ni zawk a ni. Inzirtirna chuan nupui inpumpekna, pasalte thu ber tur lam a ni lo. Nupuite inpumpekna leh pasalte hmangaih lam zawk a ni. Pasal te inpumpek a, nupui te hmangaih a ni. Hmangaihna hi thil pawimawh ber chu a ni. Kan inhmangaih dun a nih chuan inpumpek dun chu thil harsa lo te a ni. Nupui te inpumpekna tur chu Krista anga hmangaihtu hnenah a ni. Isuan Kohhran te a hmangaih a, Kraws a inpumpek ang hian a ni. Inpumpekna hi hmangaihna hmel hmang pakhat chu a ni. A awmzia chu midangte tana inpumpekna hi a ni. Nupa inleichinna hian Krista leh Kohhran inleichinna a hrilhfiah a ni. Amah ngaiin a inpumpek pha a ni. Nupui leh pasal chuan chanchin tha hi an au chhuah pawhin an tar chhuak tur a ni. Nang leh i nupui khan darthlalang kha han en dun chin ula. Kawng khat chauhin in en tur a ni. Kohhran in en tur ang chiahin Pathian hmaah nupa an inpumpek a, a hnenah an fate lam an hlan tur a ni. Hei hi zawh cheu ka duh a ni. Isua hi i thinlunga lal ber ni turin i sawm tawh em? Ni e, Kohhran mi leh sa pawh i ni thei, rawngbawltu niin Baptist pawh i ni thei. Heng zawng zawng hi ti mah la, i thinlung chhungah khan eng emaw kim lo riauin i inhre thin em? Chu kim lo riau chu hnawh kha i duh em? Chu kim lo chu Krista nge hi a ni? I inah khan cheng turin i duh em? I chhungkaw lu ni turin i duh em? Rawtna kan pe teng che. Chaw i kil hmain i lu kun la, tawngtai ang che. In chhungkaw in awmkhawm hunah tawngtai ang che. Kan i nghahhlelh ber ni chu kei leh ka nupui zana inkai a ṭhing ṭhia kan tawngtai dun hun hi ni. Thil mawi tak a va han ni tehlul em? Thil tawn mawi tak a va han ni em? Chhunah khan eng ang harsatna pawh tawk mai la. Engtin emaw tak a tham ral thin a ni. Kha hmun fianrial tawngtaina kan neih thin khan Psalm hi zantin kan chhiar a, emaw Bible dangte kan chhiar thin bawk a, tichuan kan tawngtai dun thin a ni. A hma chuan kan chhungkawiin kan ti thin a, mahse tunah chuan kan pahnihte chauhin kan ti tawh a, mahse kan tih dan thin chu tun thlengin kan chhawm nung zel a ni. Kan inneih ni atang tawh khan kan rin dan chuan tawngtai thin leh Pathian ring tlattu leh inkhawm ziah thin hote hi inleichin a hlawhtling ber leh nuam ber nei te chu an ni. Nang hi enge i an ve le? Kawppui nei lo leh kawppui nei vawiina lo kal te hi, chhungkua lo kal te hi, emaw nupa te chauh ho te ka la hre reng. Milwaukee-a kan awm lai ni tain ka hria, mahse ka chiang chiah tawh lo. Midwestern lam deuh khu nia. Crusade kan buatsaih mek a, Methodist Church hi min lo hrilh a. Rawngbawltu pakhat chuan khami zingah khan sawmna a lo siam chhuak a. Isua hnena an lo kal theihna turin maicham hlui tawh tak hian nei a, chu Methodist biakinah chuan mipuite chu an lo kal tan ta a. Chutah chuan mi pakhat hi a lo awm a, chu pa chu chu khawpuia sumdawng thil ti thei ber mai hi lo ni a. A nupui nen hian an inthen tawh a, fapa pawh awm tha duh lo an nei a, ani chu tlan bo tawh a ni. A awmna chin pawh hre tawh lo. Chumi tuk chuan pa ber hnenah chuan Pathianin thu sawi ta a. A thutna atang chuan a rawn tho va. Kha biakinah khan rawngbawltu lo ni tawh thin kha a ni a, chung mipui pungkhawm hmaah chuan a rawn tho va. A thiante zawng zawng hmaah chuan hmalam a rawn pan zel a. Maicham hmaah chuan ṭhing ṭhin. Lal Isu, kei hian thil ka tisual a ni, ka thiam lo a ni, khawngaihin min ngaidam ang che. Min tanpui rawh tiin. Chutih lai tak chuan tuemaw tap thawm a hre ta tlat mai. An hawi let chuan a nupui kha lo ni reng mai. Florida cheng ta, a suangtuahna pawh a ngaihtuah phak tawh ngai loh kha. Chu maicham ah vek chuan a rawn ṭhing ṭhi ve ta a. An pahnih chuan an rawn ṭhing ṭhi dun a, an kut chuan an inkai tawn dun ta a ni. Tichuan tuemaw tap thawm an hre leh a. An han hawi let leh chiah chuan an fapa chutah chuan a lo awm ve reng chu nia, hun rei taka ta an hmuh tawh loh chu. An bulah chuan a ṭhingṭhi ve leh ta a ni. An chhungkua chuan Krista vang chuan zawm khawm an lo ni leh ta a, an mittuite chu far zawih zawihin hlim takin an haw tlang ta a ni. An innei ṭha leh a, Pathian chuan an chhungkua chu mal a sawmsak a ni. Vawiin hian nang hi ka zawt a che. I thinlunga Isua mamawh anga i inhriat a, a ngaihdamna i mamawh anih chuan, lo kal a, amah tih tir tur chein ka sawm duh che a ni. Emaw i nun kha inhlan thar i mamawh anih chuan, i chhungkua a fanu emaw, fapa pawh i ni thei, emaw chhungkaw nu emaw pasal pawh i ni thei, emaw in awm ho pawh ni thei, emaw nupa chauh pawh in ni thei, emaw kawppui nei lo pawh i ni thei. Kha i malnaah khan Isua tanpuina i mamawh a ni thei. Amah chu i la hmu chiah lo pawh a ni thei. I thutna atang khan tho chhuak turin ka ngen duh che a ni. Kar tina mi sang chuangin an tih ziah ang khan ti turin ka duh che a ni. I thutna atang khan thovin he platform hmaah hian ding turin ka sawm duh che a ni. Ngawi reng leh zah takin. Tihian sawi turin ka duh che a ni. Zanin hian ka thinlung hi ka hawng e. Ka sual zawng zawng te hi sim ka duh ni. Ka thinlung leh ka nunah hian lo dawnsawn ka duh ni. Ka tan a hmangaihna leh zahngaihna leh ngaihdamna hi ka duh ni. Ka nupui hian min ngaihdam ka duh ni. Ka pasal hian min ngaihdam ka duh ni. Nun thar tan ka duh ni. In lo kal zawh hnuah in hnenah hian thu sawi tur ka nei a, ka tawngtai sak bawk cheu anga, ringtu in nihna nunah hian thu tha hrilh cheu ka duh ni. Bus in in lo kal emaw? Chhungkaw in in lo kal pawh ni thei. An lo nghak mai ang cheu.